Chibai ule, awle, tukin June ni 30 25 remna ni kan tih mi kha lo thleng a, he sikul chawlh te a ni a, kan zing tawngtai zo hi Chaltlang lamah kan rawngbawlpui kan upa te an fa te lo sun kumin neih thla a boral tawh kha ral turin kan han kal ve ange kan ti a nih hi, kan kal hman lo em em a, remchang te kan nei thei lova, mi hriat angin kan pa hi a zin nasa ve bawk si a. A zin loh chhun hun awlah pawh hian in daih lo ve em em thin a, inchhungkhur tul leh a inchhungkhur tul pawh ni lo anmahni rawngbawlna ah hian tul hi tam ve thin a ni. Chuvang chuan tukin chu khaw nge tiin tawngtai zuah sikul chawlh lo ni hlauh nen kan han inti awl ve a, tiang chuanin hei Chaltlang lam panin kan kal a, Chaltlanga kan upa HJ rawn hming lo va, mahni lawkah nei ni 14 ah a fapa. Naupang zawk te mi an a boral sanna khanin a vui te pawh kan kal thei lo va, kan pa te program ro phawtna avang tawhin chu chu tun hunah hianin remchana kan han lei a, tukin zingah hian kan han kal ve a ni a. Chuan hei an in hi an in tak pawh kan luh hmain inchung lam kan kal nghal a, an inchung te an lo zawm a, a kan pa hi hei a in sak lam tui mi a mistiri ni bawk a, pastor mah ni se mistiri tih takah hianin a tui thin em em mai a, hei kan upa rova te hian an inchung hi eng emaw lai daih daih atang tawh khanin an lo rel belh a an lo zawm a hei a lo pum pual tawh mai a eh a lo ni khup tawh mai a a chhung tih neuh neuh chiah an lo hma bak tawh a a lawmawm em mai thin a kan pa hianin inchhung an mahni chenna inchhung pawh luh hmain khawnge en phawt teng a tia hei a vei zawng te a ni bawk a hlawhhran mite leh. Kan member kan rawngbawlpui tena a in leh lo an han din te, in an han sak belh te, in tha an han nei te hi a kalna hun leh hmunin a zir phawt hi chuanin han hlawh a, han hmuhpui hi a chak ber mai ni thin a. Chuvang chuan mitthi ral tura kal e ti lovin heti lam hi kan han thlir kual hmasa a nih hi a lawmawm em em thin a ni. Hei in leh lo pawh an nei tha a, Cheltlangah in leh lo nghet tak neiin chhak lawkah biakin a awm a, Kohhran biakin leh quarter te ngheng hnaitu an ni a, kan upa te hi an hmu em em mai a, PG High School ah te hun rei tak headmaster hna thawkin an lo pension thap tawh a, chutiang chuan helai hmunah hian in leh lo tha tak mai an nei a ni, hei hun te kan han hmang a. Hlim takin hun te kan han hmang a. Vawinia a boral kan ral ber mai Unaupa Daniel pawh hi kan bial lai khan tawngtaina te hun te kan hmang ho za a, dam loh leh eng emaw ni khua te khan an inah ngei hian amah Daniel kan tawngtai tum phei kha chuanin thlarau lam zai te nen A hlim takin a zing tawngtai ho puipa te nen khan ni ta in ka hria a, a kan hlim em em mai. A thlarau lam hla te hial kha kan han sak pui kha a ni a, vawinia erawh chuan pialei daiah lo zal daih tawh a, a ngaihawm hle mai. Fa te hi an duh em em mai si a, tichuanin hei vawinia an in chheh vel te anih hi tuna kan en lai mek te hi chu upa rawl te thenawm in vel te ka han La kual zai zai pah a nih hi han hmuh te a nuam ve a, helai hmunah in an han nei hi a lawmawm em avangin kan han la kual vel ve bawk a ni e. Kan pa in hun tawngtaina te hmangin thu te puchah tawi te an sawi bawk a, chuan hlim takin hun kan hman zawh hnuah kan hawsan leh ta a ni.